องคายครับ Elsa TV channel. Ole thil tu ten zawain che beivek ole video hei kar ni chuang zen zon kan chol to a kan re khop meya amara chu pathian re mate kan damani chon hei tuna tanga hian video kan on da chhovele dona amaro chu tun hi chu a hlim om lutuk ai ma in ngen na som na aniang chu i ani deuh bera ei movie kha kan han siam ve a dampui forest ti kha ni a chu July ni somni pasari zan kha nirvana pa hola kan release a hmuna te po an tam in alom om em a feedback nam pui tong han mang khang lai la i thatak tak kan donga chunga kara chuanin episode kan han da ve a i cheng tam tak te kan senga tha le zung hun le khatiang zong zong kha kan seng ve ani chunga chuanin in du sak tak mi lo le sak tu te so na a mi lo en sak tu te hin zawain lom thu kan soi rualin tu na hian run moi episode en thein a oma chu khongai taka mi lo en saka hei kar to pa in ti hlimna adventure tu nal hlem ya rang muna kal thei lo ro sura wang te polo ni mai theya chu wang chon khongai taka mi lo en saka run moi apps lama cheng zania milova en sakve chur turin karon som tak meu chewa tin Mira lo mero o. hello en to te khatiang te po kha in omang ti kan ring chung te po chu lom thu kan soi tak mewa tin he film hi akal phung toy te kan soyanga ti chu okay ron ji iwan ma iwan thuni very big ministerin adventure lama tuim tak tan te hian sport lama ma kan so nang tho hianin malakna tur tha te hi rom han sakna inei ve ila ti chuanin mizoram ma hian mun tang moi tak te tlo chak om tak te tiang chi sang hi oma chung tlo chuak tura hanzir chiang tur chuan ti in adventure lama tuimi tak kha ami big cheu i teng chumi pathum an thlang chokan office an department a thok nula le tlangwal mel tha tak mai le journalist pakhat nen khan mun nuam em mai khonom em mai pakhat ngen tiang khuwa chuan an han kala chuan chu ngen tiang khuwa chuan tlangwal lak tlak lo zet mai pakhat hi lo oma chu hruai turin an tia ti chuan a mun te chu han fan puya mun nuam tak te nature lover tan te po khan mun nuam em mai ha dam thlak em mai te omani ti chuan khama te pu ka te han luta ti chuan an khamoi thlak na te po chu sang em mai ni munom em mai ni a real a then pe chu a real lu tu ko wang han kat lo te pura da te po omani ti chuan puk pakhat an han lut kha tlo la lu ngai mi alo puk thim rep rup mai chep em mai kha an han lut choka tu ta chuan an khopa an kalpui pa tlangwal lak tlak lo deuh mai chuan kha puk khoi khanaman tatlat mai ni chuan a thian te a tha a ti thlabar zia vela kha atlang pui chu ni a ti chuan chumi kara chuan nui za thlak te hlim om tak te le in mangai te mit meng han khatiang khan sek te po kha a oma ti a mu nom em chikim em tin adventure lama tui tan po mu nuam tur mun nuam sang kha kan la mu ngai lo ataka khati mizoram atiang hi lo oma ni mon ti tur dam tak kha lo om boka ti chuan mun sang a ngen tiang khuwa bai lawa tlonga te tui riala te ki ta dur tlang lama te chi sang a kan changani tin khu ta mo lung thurama te chi sang chanani a hun le tha te khatiang kha kan seng na save em tin director te videographer te po anin pe a tin a chang tu zong te po thei pa top theu kan chu a chu wang chon kho gai taka milo en saka run moi apps lama khan phone a te
TV ate po en theya khata kan en thelo mo har sanna kan nei ni chon helpline number a khanin azo fia thei rengani ti kha kan soibok ani ti chuanin milo thlir sak ve thawa kar top hun hlimum tak dampui forest nei lo man theu theinan du sakna sang ber ka hlan chewa tin in du sakna kha in khongai na kha mimal takin he Elza TV YouTube channel lo thlir lo ngai hlu ve thin tu te milo ngai lut sak ve thin ram tu te kha abik takin kan ngen ram cheu ni ti chuan hi pathian remati kan tam chuan intan video mu nom tak nen lim om tak te dang dai tak te nen ron let le thoi kan tum don ani in zawai hun man non vek ole min tham một lộn tự thuần đi mà kalpui ngai lo tak mo ngay đâu phải không cái bắt cá lên không bắt đầu nó ok ấy hello morning bắt cá còn về gì rồi đi kalau masalah kan đầu thara cái kan thầu sắc điều hết các túi ra lầu các ti kho Lâu kêu lễ nghe à?